Changral zirlai pawl hruaitute, uaptu Ubiakkila te leh hunserh min hmansaktu an advisor te leh vawiina lo kal khawm zirlai te a hmasain hei Chief Guest a min rawn sawm khan President hian midang ka hnawn ngar ngar a, tawpah a rawn kal leh a. Ni mai rawh rawn ti a, khuallian hi kan la zei vak lo deuh hlek a, chuvang chuan midang han ni se kan duh deuh hlek a ni. Hei uaptu thusawi kha a ngaihnawmin a khal nge ngawng khawp mai a, ka zun a chhuak a khatih lai khan ka zung phal lo a, hnuah khan ka va zung a ni. Thusawi hi tak se lamah ni sawi ang hian awm ila tih te kha a dik em em mai ni. Tunlaia fiamthu lar deuh pakhat chu Inrinni zing bazara vawksa chu helh ber chu zing tawngtai inkhawm bang nu ho an ti a ni. Hallelujah pawh ti duh mai a, Hallelujah! Amen pawh ti thap leh Amen an ti deuh ho. Sazuar an chuh helh ber an ti tlat a ni. Intirau viau si, midang ken tum miah lo. Mahni ringawt inngaihtuah. Hetiang nun hian min ti chau thin. Tin, a hmasa bera ka sawi duh chu, in President ho hawi min la sar fo mai ka sawi ngun tawh a. Official in hna thila mi an sar a nih chuan thuhran a ni, pawl thilah te tiangah hian insar vak vak loh tur. Tlangpui tuin zpm chuan kan sorkar hmasa atang khan kan inzirtir nasa tawh. Insar hi kan duh vak lo. Mzp hian tum khat lai Education Minister kal liam ta Pu Chhantea President lai khan insar kan uar hlut mai a. Amah Pu Chhantea kha a duh lo ber a nia. Amaherawh chu kan insar luih luih a heng hi a tha lo, a tul lo. Mahni mi tlawnna rilru deuh atanga chhuak hi man chu ka ti deuh a intanna hi mi va tih lawm tum nal tuk a. Official te sorkar hnathawk ten an ti nih hi chuan thu hran a ni mai a. Keimahni zpm ah pawh hian kan Chief Minister hi tumah kan sar lo pu duh kan ti mai. Chuvang chuan Mnf pawn sorkar tirh khan pu ram pu ram an tia, rei deuh a an sar luih luih mla zawng zawng an sar a heng ang hi Congress pawh ni tho kan duh vak lo a ni, insar tawh lo tur tumah Pu Mualpui min ti mai rawh u. Hrangtur zo bial hi bial fel takin nia. Assembly session ah pawh ka sawi tawh hmanni lawkah pawh Facebook ah ka status update na ka sawi a ni. Damlo ni khua te a dam deuh awm hlek a, thei theihna mla hrilh luih luih te inching ve miah lo kar hei u biak kilo u te pawh kar nghen awm hnuah ka hre chauh a ni. Khawlai lunga kan unit president nupui pawh Trinity an lo awm rei deuh tawh a, kan hre ve ngai lo kan unit hruaitute ngei ngei pawh. Bial dang chu a hman hmanin kan loh ngam loh a hrilh luih luih a, kan beisei hei hi a Mizo lo. Hrangtur zo bial hi in fak awm thlawt a ni. Hei Tuichang ral zirlai pawl hi ka lo hre chiang vak ngai lo chu a, khilam din tumna teh chiam pawh ka nei ngai lo va. Constituency hminga zirlai pawlah chuan a hlun ve pawl tak in lo nia in ti tha khawp mai. A hlun ber leh a ti tha ber nia ka hriat chu ka la dah number two tho cheu. Pakhatna nia ka hriat leh ti tha ber chu Dampa MZP khu nia Dampa bial. Dampa bial a nih hma Phuldungsei a nih lai pawn Phuldungsei Constituency MSU Mizo Student Union an ti a PCMSU inthlan lai leh inthlan loh lai karah pawh an ti ngar ngar a bial hmasawn nan naupang awareness te an ti an bial chhunga development Contract hnathawh ten monitor a an en dik a an ti char char thin. Constituency thenkhat zirlai pawl chu inthlan dawn hnai an rawn ri hluai a, pawisa tuak nan ni awm tak. Khatiang kha in ni ve lo hi ka lawm khawp mai, ka sawi tak ang khan in Mizo nangni chuan in fei a ni. Tuipui ral pawk hi an ni. Zirlai pawl ang in kan hre rei. Tih loh hi chu inthlan dawnna hian constituency tihna hian zirlai pawl an rawn ri hluai a, inthlan zawn reh leh vang vang thin. Hetiang hi zirlai ten kan chin chuan kan rilruia corrupt tihna a ni. Mahni ni anga lan ngam mai tur tih kha kan uaptu sawi kha a dik chiah. Thil kan value system hi kan thlak a ngai. Aizawl kan ngaisang lutuk a MZ01 lo chu traffic in zau zuam riau a kan hria a, tui chang ral ni reng si MZ07 lama register tum lo Aizawl a thei leh thei lo address lem pe chawp a register phet te hi tum loh tur. Kei pawh ML ka motor keima puala motor ka neih ve hmasak ber a thar a ka lei hmasak ber chu mla loan car loan ka la a, ka lei ve a bial chhungah hmun zawl leh hriang tlang te four wheel la mamawh a nia. Four wheel a man tlawm ber ka phak tawk ka lei a. Tuah zawl khua ka nia lawm ka ti a Mamitah 08 ah ka zu register daih a ni. Aizawlah rei deuh nghah a parking in nei an tih vel car thum nghah chuan chawikhamah ka driver te ka tir thla a, dar thumah number nen an rawn haw leh daih a awlsam lutuk. MZ01 a nih loh a hralh theih loh a hlui hralh theih loh riau ngaihna Aizawl ngaihsan u chuakna mai mai a ni. Aizawl kan ngaisang lutuk a, kan pem khawm ruih ruih a, plan mumal awm lovin furah a min a min a chhiat kan tawk a, kan vei em em a, ruah ban zawh rualin kan vei a tawp leh a. Tha laia inven theih lai hian engmah tih kan tum si lo, fur a lo nia, kan tui kawng a tha loh chu tih kha tih kan ti sup sup a, social media whatsapp group zawng zawngah kan tia. Kan vei rei si lo Mizo hi. Kan thil vei chin hi chu vei ngat ngat tur. Nichinah khan chu chu kan sawi duh tlangpui deuh hlek a chu nia. Zirlai kalkhawm in nia ka sawi duh pakhat chu thalai ho hi manner hriat tur. A bik takin motor khalh chungchangah two wheeler a ni emaw Four wheeler in min khalh hian hnunga mite aia hmanhmawh an lo kal chuan ken mai tur a khang lang a han tih te han inpelh hnu a. MZP kan nih lai kha chuan mipui vote kan mamawh lem lo bawk a, kan zin ho a, mipa rual ṭhe chhawk an nia. Chawhnu lamah deuh phei chuan kam nam deuh nen. Min kian tha duh mang lo chu kan din chil a, kan sawp hrep mai zel a. Khang kha tunah chuan vote mamawh hunah chuan a rem tawh si lo a, thinrim teuh a, a va han min va pass a han tih te ka ngah lutuk. Eng emaw hlek thleng sela kan politicize zung zung a. Chief tum khat lai phei chu Chief Minister siren nen khutah lungdai thlangah KM thum Pel duh lo kut an thlak a, politicize a FIR te thalai pakhat in an theh lut a, khatiang tur en lo, patling thinrimna khawp in mi a kian lo a ni tawh. Kei chu ka tih theih loh zawng deuh mai ania ka thin a chhia tiang ah hian ka hnung a lo kal kan kan aian hmanhmawh chuan driver hnenah kha kian vat rawh ka ti zel. Polite tur tin two wheeler in keng tlangpui a college in kalna te in va park na khan heti deuh hlek hian ka park hian midang pahnih khat an rawn park belh thei tih rilrui put tur mahni lai deuh in park a mahni ka fihlim chuan midang engtin nge an awm ang tih ngaihtuah nei miah lo hi thalai an tam lutuk mi step khar chaih mai a bike hun te heng hi chin miah loh tur. Lal Isuan, Nangmah in hmangaih angin vengte hmangaih rawh tih keimah ka inngaihtuah ang che khan midang engtin nge an awm ve dawn tih hi ngaihtuah tel tur a ni. Chutiang a nih loh chuan mahni chauh keimah ka inchin fel a, ka fihlim theih chuan midang ka ngaihtuah ngai lo tih rilru hi thangthar hian kan pu deuh lian lutuk tawh. Hei hi tlansan a hun. Keimah ang chiahin midang in parking a mamawh ve. Helaia ka park hian midang problem ka siam em tih zawng zawng hi ngaihtuah tur a ni. Tunlai kan thalai ho hian ngaihtuah vak lo. Hman deuhah kan in kawtah number dah mang si lo car pakhat nalh fahran mai hi Duairia park a kan spec kan step khar chaih mai hian. Ka thinin a tuar lo, ka marker tha zet mai reh zen zen lo in a en a bonnet cover ah mi step dalin motor dah tawh suh tih ka ziah sak kulh mai a. A sim loh chuan a sim phah ve mai thei a, sim lo nih pawn khami ti reh tur kha chuan a bonnet cover kha a nawt rang ve fe mai thei ni. An tiang chiah tih ve mai kha khatiang mi kha chu duh ve mai hi chang hi ka nei. Khatiang ang kha a ni. Mi heta keimah ka inchim fel hian midang engtin nge an awm ang? Chu chu khawtlang nun, kan society nun hi kan vawn loh chuan kan khawtlang nun a nuam thei lo. Nangmah inhmangaih angin midang hmangaih tur a ni tih Isua zirtirna kan keng kawh tlat tur a ni. Chu chu a Pathian thu a. Inkhawm bang nih vanga motor hlauh loh viau ringawt te hi a ngeiawm lutuk. A khati zawng lam kha chuan ka sawi thui lo mai ang a, bial chhung chungchang kha nichinah khan rawn sawi a, nia kan bial chhung kawng khi ka ngaimawh eh a tha thawkhatna a ka ngaimawh lai chu tui chang chu che kawn. Khi khi a chhe zual pot hole pawh tam khawp mai. Khi khi mla ka nihna ang pawn theih tawp chuan SDO awm te kha phone thin a, amaherawh chu a rinaiin department hi an lo thawk an muang khawp mai a, a buaithlak khawp mai. Tuivai lei Manipur nena ka inrihna pawh Adviser to CM Political ka nih tukin siam tur ka tia PWD Minister hnenah kan ti nghal a. Department khan vial chial tlat mai a, session ah kan han ti leh a, a in commit a, tichuan siam a, thal chhung a siam zawh mai awm kha khi tunah Manipur lam ban an tuam zo deuh chauh a ni. Thinhin tirim Mani eh hei department hi chuan ka ngai neih deuh tawh a, zirlai pawl lam hian ti ve bawk ula, nawr sek ula, ka in ka lo ti ve sek ang a, an nin khawp a nawr ve hi ngai deuh a ni. Thil an ti mai mai lo tlat a buaithlak khawp mai. Tin, nichin a rawn sawi lang zawk a, a englo lam ni lovin kei chu fund hmanna hi unit inhlawhna tih vel mai mai a kal ral hi lo hian vantlang ina a huho a kan chhawr tlan theih berah hian kal tam se ka duh. Chuvang chuan x-ray khawl pawh ka lei a ni. Session-a ka sawi ang deuh khan health ho hi an bungraw hlui hian ti hlei thei lo a, Khawzawla'n x-ray khawl phei chu fiah lo lutuk a, kha khawla'n natna lan fiah viau chuan an thi ngei ngei tawh a ni. Khatiang kha kan kawl deuh fur a ni. Chuvang chuan Biahte leh Vanlaiphai leh Lungdar khawlai lung kha lei sak nghal ka tum a, A thawk te kan zawt a, X-ray khawl an lo la nei si lo va. X-ray khawl an neih loh kha chuan lei ngawt mai la a technician, a operator tur ka department an pek theih loh chuan a thlawn ringawt dawn a, a dahna in te uluk lutuk a tih a ngai sia khang vanga ka lei sak lo va. Anni pawn an awp ve khawp mai mahse an PHC in X-ray khawl a la ken tel si loh vang a ni a. Accident hlek an awm a, ser chhip a phurh reng ngai. Chuvang chuanin kha kha mla fund hman bang, mla hlui pu chama te term hlui hman bang tlem te atanga ka lei a ni. Ka ngaih pawimawh leh chu hriselna lam, aw hriselna lam hi ka ngai pawimawh a, zirna lam ka ngai pawimawh bawk a. Chuan kawng tha se. Thingtlangah chuan kawng tha se, eng nei tha bawk ila, zirna tha se hrisel ila chu chu kan hlim tlanna chu a ni. Hmasawnna kawng ber pawh a ni. Kan electric wire thenkhat khi a lo tar deuh tawh a, Lawngtlai lamah te saw chuan an mla pawn a au nasa a, Ruasura ban a huh kim chuan a thi zel an ti a. Khatiang te kha a ram puma sorkar pawn a ngaih pawimawh a ngai a ni. Chuvang chuan vantlanga kan that kimna hnuah unit te chu kan duhsak ang a, duhsak loh theih loh an ni a, kan policy tuia sorkarna siam tura theih tawp chu mla nei tura titu te an ni. Amaherawh chu khamia eng unit te kan duhsakna pawh kha khawtlangin an chhawr theih zel a. Pawisa siam chawpa mla fund atanga khawilai emaw pawisa siam nana tul lo deuh deuh hna phuah chawp ang hi kan ti ve lo vang. Unit en inhlawh duh nih pawn khawtlang in an chhawr ngei tur theih ngei turah zel tih kan tum a ni. Chu chu a ni a. A tawp berah chuan a tawp ber la ni lo deuh. Pathian ṭih. Pathian hi kan ṭih tur a ni. Tunlaiah Pathian awm ring lo tih te eng eng emaw intih theih nan tak an hmang emaw tih mai tur atheist lam rawng kai deuh an rawn ngam pa riau va, tuai an ngam pa thar riau bawk hi a ngaimawh awm khawp mai. Intih hmuh loh tawp chi a ni. Palianpui si tawng nem duai an lo pianpui a nih kha chuan kawng khat ania rilru zawk a kha, rilru zawk a kha a pawimawh a ni. Pathian kan ṭih anga, Pathian kan ṭih anga, he kan thil tih tura hi Pathian rem tih zawng a ni em, Pathian khap zawng a ni em tih hi kan ngaihtuah tur a ni. Mizo hi Kristian kan nih tirh atangin midang inhre ve se tih duhsak em em a hril zung zung nghal kan ni a, keimahni hnam tawkah Pathian thu hril nasa hnam kan ni. Reverend Lalhmingchhuanga lehkhabu ah khan Savun Kawrfual tih ah khan chiang taka zia chu data pawh nei that thawkhat turah ka ngai a, kan hnam economy leh A mihring population a zira a teh chuan a percentage chuan Mizo hian ram thim tang kan thawh nasa ber a ti a ni. Chu chu Pathian hian mal min sawm ngei ngei ang. Kan inkhawm nasa, Pathian kan be nasa, Pathian kan au a, min au la ka chhang ang che titu Pathian hian min chhang fo a ni. Tuikukin min tlanchhiat san a. Anmahni thu ngeiin Tripura an thlenin chhe thei ang berin min hek a, National Media in an tuipui a, Central sorkarin bias takin rilru a pu a, Tripura a kem an awm reng chungin Mizoramah vote an pe a, Kohhran te, Party te, pawl zawng zawngin kan duh lo a, Central ah vawi tam kan thlen. An ngaihsak lo reng reng. Amaherawhchu CAB tih hlawhtlin an han tum a, notice in kan do nasa em em a, state tin kha kan duh zawng deuh ki tur milin min rawh a hrang vekin min thlem a, Manipur chu ILP kan peng cheu te an tia, tikhan chi hrang hrangin an thlem a, keini pawh kan zu dil ni miah lovin Amit Shah leh Himanta Biswa Sarma te Assam Bhavan-ah kan NGO hrang hrang hruaitute leh party ten an va hmu a. A hma kan lo nawr nasat tawh khami tuma khan eng party mahin pawina kan an ken loh. Bru refugee Tripura awm te khian Mizoram-ah vote an nei tawh lo ang lo ti daih mai a ni. Mi au la ka chhang ang che titu Pathian hnathawh a nih loin engvangin nge kha kha khatian lo tih ngawt ang. Chuvang chuan kan Pathian auh kan inkhawm tam te hi a tha. Inkhawm hi compulsory a ni lo, intur luih chi pawh a ni lo, a hman lo a inkhawm lo mai ang. Mizo hi Pathian kan au nasa, kan thei ang tawkin Pathian thu khawvel zawng zawnga kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril ro tih hi A vawng nghet ber pawl kan ni. Kan hril nasa, Arunachal leh Tripura te phei chu kan kut liau liau ang a ni. Kohhran hrang hrang indip khawpin beram inruk sak ngai khawpin kan han indip. Amar chu kan hril kha Pathianin mal a sawm a, Arunachal-ah khian 40 Kristian an ni tawh a, anmahni sakhua, anmahni indigenous sakhua Doni Polo an tih ai pawn kan tam tawh zawk a Kristian. Single largest community ni tawh khi khi Mizo kut liau liau ni Pathianin mal min sawm ang min sawm tawh nasa kan chhe velah a hlu ho a a hnam hlawm ang a Kristian vek a chhal ve theih Garo Khasi Naga te an awm ram thim an vei ve vak lo an Kristian mai mai an ni chuan tun thlengin lehlin hlan la sa thup thup. Keini ve thung chu lehlin aiin keimahni Roma Pathian kan fakna hla kan ngah tawh zawk, kan sa nasa zawk bawk. Literature ah te hian Pathianin mal min sawm nasa a ni. Chu mai a la ni lo. Tonic solfa hrulah kei khuang niin keimahni thluk deuhin kan han modify chiah a, kan thlarau kan hlimna pawh a pawt chhuak nasa zawk bawk. Pathian hian mal min sawm nasa lutuk. Hun kal zel turah pawh hian Pathian hian min thlah thlam lovang. Inkhawm tih tlem lam ti ti ri tam te hi a tha ka ti lo khawp mai. Hman lo chu inkhawm loh mai tur a nia, a hman kha an lo va inkhawm mai ang chu. Mizo hi kan inkhawm nasa lo, zing tin zing tawngtai inkhawm kan nei. Kar tluan hian awl a awm lo reng reng, thalai, hmeichhia, pavalai, masi tih te zawng zawng nen. Keini Salvation ho pawh chuan kan khat vek tho. Chu main a ni lo, kan zin chhuah dawnin khawdaiah motor ina a tawngtai bikna hmun nei thlap hnam kan ni. Heng kan culture Pathian nena kan inzawmna pawt hla tur reng renga rawtna lawng kal chi chu kei ka pawm thei lo. Inkhawm tam, inkhawm tlem tih te pawh a hman lo chuan inkhawm lo mai ang, a hman khan va inkhawm mai ang. Pathian kan a huho kan biakna Ti tlem zawnga rawtna kal chi chu tha ka ti lo reng reng a. Pathianin kan auh nasat nen na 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 chuan mi a hria. Chuvang chuan engvai nge sap ho te khu khawvelah hian Pathian dawttu deuh thaw a kan ngaih a, mi ngo reng reng kan ngaihsan em em. Mizo te bik ngat phei chuan sap hi kan ngaisang em em a ni. Khawvel hmun tinah an kal darh a, imperialism, colonialism an tia mi hnam an va awp, an va ti chuti kha ti ti mai ila, salah te an man ti mai ila, an kalna ram apiangah khan Pathian thu chu an hril zel a ni. A hnam tin, ethnic hnam tin hi an hril kim lo deuh na a, sap ho khan khawvel pumpui chu thu an hril chhuak thawkhat a ni. Chu chu Pathianin mal a sawm a, khawvelah hian ngaihsan hnam an ni ringawt an vun a ngo phawt chuan. Tunah erawh chuan an kalsan a, an hawisan hret hret a, min rawn hrilhtu Wales ram te pawh biakin inkhawm thei awm lo, biakin a ram hrep hrep a kan zu vei let khawpin Pathianin a tlansan hret hret. Pathian phal loh tawp neih in ang inneih ten phal a, Pathian hian a tlansan hret hret dawn khawchhakah China a ti lian mek. Bible ah pawh kan hmu reng a, ma hnam thlan Israel te an thu an awih loh chuan a thenawm hnam a ti lian an a hnam thlan te pawh a run tir a, salah te a hruai darh tir vek thin a ni. Pathian thil tih dan hi kan hmu. Chuvang chuan sap ho entawn a an chuti khati tih lam hi a ni lo. Pathian kan auh hnem hian Pathianin min ngaihsak ngei ngei ang. Tih hi ka sawi duh a, tawp berah chuan nationalism hi thalai kalkhawm kan ni a, ka sawi duh. Tute nge Mizo chu? Duhlian tawng hmang lo kan hmuh Mizo lohna leh kan ngaih Mizo lohna hi kan paih a ngai. Tunah chuan kan paih hret hret bawk. A hnam zawngin tih la lusei leh a pawi zawngin tih dawn a tui chang ral chu chan ve ai tam khi pawiin ni lawm ni khawtin khi. Khatiang zawnga han inchhut tak tak ila President MZP President ka nih laia Mizoram Bawm Student Association President chu Pi Thantluanga Khawlhring a ni. Delhi-a Hmar Welfare Chairman chu vung a hual ngo a ni daih mai na. HPC D-in ralthuam an rawn hlan dawn a, an rawn in-surrender dawn a session-ah programme ropui tak mai a awm a. HSA hovin, Hmar Student Association hovin Police Officer-a programme buaipuitu OSD tuna Kolasib SP Pu David-a hnenah khuan Sir, Hmar zai pawh zaithiam zai tir ve ila an ti. E a tha lo a hming rawn pe lut ula an ti. A hming an va pe lut a, rawngbâwl a ral teh a ni. Hnam hi chu kan seilen kan kan inawm pawlh dan a zir hianin a hrang vek. Mara zinga an awm khan chau zah an nia, lai zinga an awmin chin zah an ni leh mai. Mara zingah khiti. Lai zingah khitiang, Lusei karah khiangte a ni leh mai. Tu mai kan hrang lo. Duhlian tawng hmang Lusei ho leh Hmar zinga var te kha Paihte ah chuan val te ni leh mai. Chutiang ang chu kan ni. A hnam dang pawhin ni ve tho va. Arunachala Adi kan tih leh Assam-a Mising te khu hnam khat chiah an ni. Assam-ah Mising an nia, Arunachala Adi an ni. Hnam khat an ni an inpawh vek. Maharashtra Seilian kha Patil a nih laiin Gujarat-a an Seilian chuan Patel an ni leh a. Khatiang kha kan ni fur a ni. Chuvangah chuan hnam ang zawng chuan tunge Mizo chu han ti ila, kan inpawlh sawp lutuk. Tuna Baptist Pastor no keimahni zir MZP kan hruai laia kan hnuai a rawn ni thin pawh Lai Student Association hruaitu ni reng a, a hnam chu chen kual a ni daih hruai a chen kual hi. Kha an seilenna saw lam atanga an seilen chuan Punte ro ro pawh hmar lam punte hian hmar khawbung kan ni kan tia, Lawngtlaia punte chuan pawi kan ni an ti tlat. Chutiang vek tumah in en hrang thei kan awm lo, Mizo vek kan ni. Tin kan history a thil kan tih tam tak leh kan lo sawi nasat deuh thil pakhat hi kan nationalism atana tha lo deuh awm ka hria. Tunhma in run reng reng, in do reng reng, in ngeih lo nia kan sawi thin hi a dik lo. Kan hla yma hla lar berah pawh do ral hlau reng reng a ram chuan ni lenna tih te chutiang khawpin an in do reng lo reng reng. Lusei history kum 300 chhungah pawh entir la, chhim leh hmar indo, chhak leh thlang indo, sailo leh sailo, sukte nena indo tih te saw lah thah do nena indo tlem chu awm. An indo reng lo. Sap in min rawn run tan tirh pawhin Kacharah khanin Bengkhuaia ho kha an zu van nei bik a, Pu Lalsanglena Phil eh Pu Lalthanglena Philips, Sialsuk lal kha USA atanga lo zin khan kan kawm a, chiang deuh a sawi chu. Ka car an rawn sap ho an rawn an rawn tia thingpui thuan an siam khan Mizo lal ho khan in thurual vek a, lal tin kha a inchhawk in a thla thla in an ven chhawk thin a ti. An lo in lungrual zia chu. Tichuan Bengkhuaia ho kha an van nei ta ber a, sap an zu tawng a, James Winchester a fanu an man a, a lar ta a. Kristian kan nihna nen pawh lo inzawm chho ta viau va. Chu an inthurual thap a ni, an inven chhawk thin. Indo reng reng inngeih lo ni sela khuang cher a huai zia kha entir khawchhak pain a hriat ang an inkalpawh miau loh chuan an inkalpawh thin a, hmeltha lian chi a pawh ram pum a thang chhuak chu chu an inkalpawh nasat zia an lo inngeih zia a lantir zawk. Indo reng reng in ngeih lo kha an ni lo reng reng tihna a nih chu. A karah indo chu lo awm ve zeuh thin a ni. Chuvang chuan heng te hi kan sawi dan hi dik deuh tawh se la, hnam in ngeih tak kan ni. Vanapa in Champhai zawlah mau tam laiin mau hmun a siam a rawt a zawl bukah mau chi phur chhuak ila theng aw tih zawng zawng pawh ram pum a deng chhuak. Chutin chuan a den chhuah chuan an inkal pawh thin ti ti an inhre pawh vek tihna a ni. An indo reng lo, an indo ngai mang lo hial zawk tihna a ni. Hnam inlungrual tak kan ni tihna a nih chu. A ni lo zawng zawng hian kan sawi kual a heng hian i rilruah ngaihtuahna tha lo a pe thei. Chuvang chuan Mizo hi hnam hlawm khat kan ni. Kan seilenna zirin Manipur a buai inti Mizo duh si lo te kan ti ngawt kan seilenna zir a ni ka tih kha. Manipur ah khian rawn sei lian ve ula in inti Mizo duh bik lo mai thei in seilenna khua zir khan mahni ah hmar pasal tha thi a hmar group ah an rawn post a chu chu tlau a ni tlat. Chu seilenna zir khan A hming a hnam kha tlau a ni mahse hmar pasal tha a ni tlat a ni. Chuvang chuan hnam hi kan inawm pawlh vek a. A heta hlawm a lo awmna bik deuh khan hnam hlawm ang deuh a tia lo kal khan paihte ro ro ah pawh hian a paihte hlawmpui zual laia piang kha Khup tawng an tia. Lusei zinga awm deuh kha khup chawng an ti leh mai a. Chi khat, hnam khat liau liau a ni. Lusei zinga, Paihte zinga Guite kha Lusei zingah Vuite an lo ti leh mai a. Chutiang chu kan ni. Chuan tu mai nen khang tur kan lo Mizo vek kan ni. Kuki tiin British in min record a Bangladesh lamah. Kuki tih hi vaina min kohna ni awm tak a ni. Sangha zasarih sawmsarih pasarih an indo vak a hill track ah khuan Chittagong hill track ah chu chu Anglo Kuki War tiin an ziak a. Sangha zariat 24 ah Anglo Burmese War a lo chhuak leh a, British ho in Sylhet atangin Cachar kal tlangin sipai an tir chho va, Manipur tlang ram an han thlen khian hnam fing na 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 chuan Sangha zasarih 77 helai an lo do vak a te kha nen hnam khat an ni tih an hre nghal mai. Heta hi Kuki an lo la awm ve an tia, New Kuki an ti. Keini kha Old Kuki kan ni nghal ti khan. Khulaia Kuki an tia an do a te kha Chinza te, Thanglua te, Rivung te an ni. Kuki an ti. Keini'n Chakma ho saw Takam kan tia. Chakma ho chuan Hugi min ti daih. Chu chu inkohna a ni chu, Kuki nen pawh inhnaih tihna a nih chu. Keini'n vai kan tia Delhi ah khuan vai niin inhre lo re re. An tam lutuk. Sap an ti thlawrh mai a. Sap ramah zu kal ula sap an awm lo reng reng, Wales te, English te, Scots te an ni. Chu inkoh dan a nih chu maw? Kuki pawh kha vaiin a min koh dan kha British in rawn adopt mai a. Chin pawh Kawl ho in an koh dan a nia. Keimahni hnam chhuak pangngai chu Zo, Mizo te hi chu tun hnai rawn chhuak leh a ni. Mizo, Mizoramah hian Mizo fanatic deuh ber chu mnf leh yma hi an nia. Zo hnahthlak pawh hi an la ti mang lo heng ho hian. Mizo hnahthlak an la ti deuh chat chat tiraw Pu David? Yma pawh a ni, mnf pawh a ni zel. Mahra chu mnf chutiang khawpa Mizo Fanatic chu an president chu Mizoram thanga a ni lo, Zoram thanga a ni tlat. Nu leh pa ten kan fate hming kan phuah min phuah pawh khan kha kha UT kan nih lai khan Mizorama motor number hmasa ber chu ZRM a ni, Zoram motor. Kan sorkar inrelbawl dan thleng hian Zenix te pawh Zoram Electronics a ni. Mizo kan ti lem lo. Yma te pawh an hruaitu Mizo fanatic viau kha an hotu lian lian Pu Zoremthanga te pawh pa ten Mizo Remthanga ti lo Zoremthanga a ni. Pu Si Zoramliana te pawh Si Mizoramliana a ni lo a, Zoramliana kan rilrua hman atanga Lo riak ril ber chu Zo kha a ni. Sap missionary te pawh Mizo sap kan ti lo, Zo sap kan ti a ni. Mary Winchester pawh Mizo lutin ti lo, Zo lutin ti mai. Kan rilrua chiang lai ber chu Zo hi a ni. Zomi tih leh Mizo tihah phei chuan inhnial inhnial tur a ni lo, prefix leh suffix a ni. Zam zo, zo zam, tlang sam, sam tlang, kan tih in ban leh mai mai. Nangni khawchhak ho khian tlang ban hi ban tlang in ti tlangpui a, khawthlangah chuan tlang ban. Khatiang te te khan tawng hi regional variants te lo awm a, chutiang chuan a ni. Zoro hming an phuah dawng khan an buai nasa mai a, Sanga Zakua 88 ah khan. Manipur lamin Zomi a dik an tia, Mizoramin Mizo a dik an tia, in hnial vak a. A tawpah Burma lam atang awm mi ho khan khatia Mizo leh Zomi an inhnial ringawt dawn chuan kan tan tel ngaihna awm lo, kan ling ve lo nih kha. Mi tel miah lo Zo hnahthlak hi Mizo leh Zomi zat kan awm ve tho an tia. Tichuan a nucleus a chu Zo a nih hi an ti ta a, Zoro an ti ta a, Zo Reunification Organization ti ta a ni. Zotung, Zophei, Bawm zo tih te maw? A la mi tel miah lo ah khan zo an la tam lutuk. Chuvang chuan zo a kha a lai a ni. Kan nationalism a lai ber a chu zo. Amaherawh chu enga pawh an se Pathian hian nation transformation chhung chu rei ve kum 203 a awh ve a ni. Kan chhehvelah kan unaute harsatna tawkin an lo tlu lut a, helaiah kan tawngte an rawn zir ve zel a, a impose zawng ni loin anmahniin zawi zawiin an rawn zir ti hian a darh chak zel a. Tawng pakhat kan hman hunah phei chuan vek kan hman theih hunah chuan kan rual viau ang. Saw Manipur-ah tunah sawn an thawm a na khawp sawt mai. Mizoram a tel duh leh duh lo a ni tan zel tawh. Chuvang chuan Pathian hian kan chungah hian eng emaw ti deuh takin hna a thawk niin ka hria. Ih a hnam thlan han ti hian Israel ngun zawng ni lo hian a chanchin tha hril darh tura helaia a dah hnam, a thlan hnam hi kan niin ka hria. A chanchin tha hrilh kan thawh that chhung chuan Pathian hi min ensan lovang. Milem bia, Pathian atana milem bia hnam hnuaiah hian min kun tir reng lovang tih hi ka ring bawk. Vai te chu khawvelah aw tih nana lu thing hnam awm chhun an nia. Min awp reng dawn lo, Pathian hian a phal lo. Chuvang chuan tumah en en hrang lo a, Mizo nationalism vawng nunga kalsan lova in u Zo hnahthlak inpumkhatna vawng nung zel turin ka chah duh cheu ni, ka lawm e. Hrangtu Zo Assembly Constituency atanga thlan tir a ni hi kan lawmpui tak zet che a ni. Tuichangah bial bial tana thahnem ngai taka thawka hriselna tha lo nei zel turin duhsakna sang ber kan hlan a che. Kan hlan a che. Mizoram leh hnam tana fahrin mangan tak lo ni zel ang che.